thlarau ta hian o ka thlarau tho lai sual na kal san ro ti Christian lemu number za thum som sari paruk kharun rikhoi sa he la hi la thata mai limpui lai te pon an sakhut thu thin ania amaro chu abe san tan vel hi ni kan soi thin ko vela hian lal tam ta kan lo piang ta kan tiang ko vela hian lal tam ta kan lo piang ta kan an tiang kan he lam tlan hi a rem lu tuk lo ani ma se la thatak limpui lai te pon sakna sa tak chu ani chang khat na le chang li na kan sa ton ni o ka thlarau thola isual na kal san ro than na thi se na lu chu ka ta na lo luang ta ka ai o la ma di ka mi ka pu ta chuang e ka mi nga pu ta chuang e ka pa thian ka mu ta a o nen chu ka ria a fa ta an min tu ka la to lo ma nang magingin ka lo nai kan pa malamin so sa se kan pa malamin so sa kan se ka tiang kha kan soi thin kha hi root no ta lo nia yan kan lo ti ta a ka pa ti kha chu ka pa ti kha rem zo ka ni kha kan la khuna khan ka pa thian ka mu ta ti kha rem ani ti lo hem ya root no zo ko kan lak chuan ka pa thian ka mu ta poi em chu ni lo ma se la bai deuh ta thlat mai ni pi ta kha kha hriat thiam tur leng kho ma chuan an lo la zat ta kan du dan khel lo khan zai jom zung chunga kha off beat te lo ta ma kha siam rem zel tur ani du tok le phot me yang tu no mi kha LR ro ta ron request ani